ole ka channel mi lo clear sak thin tu te ma sign chi be le vek ule tun tuma hian in pdf file size ti te dan karon soi dona kan pdf file te a quality lo si lovin a file a size a ti te dan karon soi don ani a ma sabra chuan e Chrome browser kan open anga Chrome browser kan open anga chuan search bar a hianin I love pdf.com ti kan type ang chuan kan lut anga chuan I love pdf.com ti a kan lut a chuan ta hianin veilam hi compress pdf reduce ti omta ni ta hianin kan lut anga chuanin ta hian hei asena inziak asen laia inziak select pdf file ti lo umta a kai kan thlangang kan metanga chuan ti hian a lo omanga kan pdf file omna a khan kan valut don ni chuanin file sa hin kan lutanga chuan heta achung veilam kila inrin phei pathum mi ka metanga chuan heta file manager ti lo omta ni file manager a kan lutanga chuan kan pdf omna kha kan va la chhawkanga pdf kha chuan hei lo ni ta se khanin kan select ta ni chuanin hei kan compress do ta ta hianin compress pdf ti lo omta veilam hi dinglam hi anila sen a hian lian do in a inziaka chuan achunga hianin setting a omta ni ta hian setting a hianin kan lutanga ta hian setting a hianin kan compress du dan kha ta hian kan thlang theya ama sabra hianin less quality high compression antita ni ta hian hemi omzia chu kami files compress tu rakha hemi thlan chuanin a quality an diam thretanga amai ro chu a mb kha a pei duai don tinani a diam duai don ti na mb emo kb polo ni ta se a eng po chulon ta se khami kha a diam duai dona chuan a hnoi le hianin a laia hianin good quality good compression anta ta hianin pdf khami file kha a quality kha a hniam lu tuk don lawa chuanin a compress po kha a thatok thokhatanga 50% velin a compress anga a quality hlau chuang si lawin 50% velin a compress don tin ani chu chuan heta a hnoi bara hianin high quality anta chuanin less compression anta ni ta hian a quality kha sanga quality pangai ang tho in omanga ma amai ro chu a compress tlem ve thung don tinani chu aum sia chuan a mb kha ati te na kha ati tlem ve don tina ani ta hianin kan du kan thlang theya a mb kan ti te du viau chuanin high compress a hianin kan thlanga a mb kan ti te du viau chuan a quality kha hniam ve zel dona chuanin a quality chilu tuk lowin chuanin 50% vel pon a compress theya chuanin quality pa ngain amai ro chu a file kan ti te a file size kan ti te tur kha alian ti te lu tuk lo khanin 25% vel ang ni chu chun tiang chuan a compress the boka hi option hi kan du kan thlang mai don nia chuanin kan du kan thlang huna compress pdf an ta ni katakha kan metanga chuan compress yung ta chuan pdf have been compressed ta chuan and compress chuanin khami a compress kha ta hianin
kan file kan ti tet to kha ta hian kan download le don ni download compressed pdf tia hian kan download liang alaya khan kathlang ta alaya khanin heta hian kan hmuwa your pdf are now 59% smaller antita a pdf file size kha ta hian kan hmuwa anhoya hian enila 5.12 MB ni ta hi file size pa nga ya chuanin a in compress to nu khan kan ti tet to nu khan size kan ti tet to nu khanin 2.14 MB ani omja chu 3 MB velin at te ti na ni chu chun hei a in download me ka khami kha in download cho chuanin kan lu tanga ka azo ani mai mi kha a file compress tan chu ka open don lo wa chun chu keima kathil poimo kalo mang palak a compress na tura tan hian ka files poimo ta chu wan chang ka open don lo wa kanin an download zawanga khami kha azo ani mai khami kha pdf file size lian ti te dan ani ole ka channel te ka video te min lo thir sak wangin in chunga lom tu wa soi tak me we in vai in mang tha mu te choi te vek ule